Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak Bungkua atangin 12 te tirh chhuah. Tin, Isuan 12 te chu a ko khawm a, ramhuai zawng zawng chunga thuneihna leh thuneihna leh na te tihdam theihna a pe a. Tichuan, Pathian ram thu hril tur leh damlo te tidam turin a tir chhuak ta a. Tin, an hnenah zinna atan tiang emaw, ipte emaw, chhang emaw, tangka emaw engmah keng suh u, kawr pahnih pawh nei suh u. Tin, in thlenna in apiangah thleng reng zel ang che u, chu mi in atang chuan chhuak ang che u. Tin, a lawm lo che u apiang chu, chu mi khua ata in chhuah hun chuan anmahni hriattirna turin in ke phah a vaivut chu thing thla ang che u, a ti a. Tichuan, an kal ta a, khua an fang zel a, ram tinah chanchin tha an hrilh a, mi an ti dam zel a. Heroda a inngaihtuah buai. Tin, Lal Herodan a thil tih zawng zawng chu a lo hre ta a, thenkhatin, Johana kha a nung leh ta a nih hi, an ti a, thenkhatin, Eliza a rawn inlar ta a nih hi, an tih avangin a mang ang ta a. Tin, Herodan, Johana chu a lu ka tan tawh kha, nimahsela, heti ka va a thu ka hriat thin a hi tu nge ni? a ti a. Tin, amah chu hmuh a tum ta a. Mipui sang a hrai. Tin, tirhkohte chu an lo hawn lehin a hnenah an thil tihte an hrilh a. Tin, ani chu anmahni hruaiin Bethsaida khua an tihah chuan a kal hrang ta a. Nimahsela, mipui ho chuan an hria a, an zui zel a. Tin, ani chuan anni chu a lo lawm a, Pathian ram thu a hrilh a, tihdam ngai apiang a ti dam a. Tin, khua chu a lo tlai dawn ta a. Tin, 12 te chu an lo kal a, a hnenah, Kan kiang vel khuaah te leh lovah te kalin thlen in leh ei tur an hmuh theihna turin mipui hi kaltir ta che. Hei, thlaler hmuna awm kan ni si a, an ti a. Ani erawh chuan an hnenah, Nangmahnin ei tur pe rawh u, a ti a. Tin, anni chuan, Heng mi zawng zawng tan hian ei tur kan va lei sak loh chuan chhangper panga leh sangha pahnih chauh lo chu engmah kan nei lo, an ti a. Patling hlir pawh sang nga emaw lai an ni si a. Tin, a zirtirte hnenah, A pawl pawlin thut tir rawh u, 50 vel zelin, a ti a. Chutiang chuan an ti a, an thut tir ta vek a. Tin, chhangper panga leh sangha pahnih chu a la a, van lam enin mal a sawm a, a phel a. Mipui hma a hlui turin a zirtirte hnenah chuan a pe a. Tin, an ei a, an puar ta vek a. Tin, an ei bang nawi chu bawmrang 12 an rut khat a. Peteran Isua nihna a sawi. Tin, heti hi a ni a, Isua amah chauhva a tawngtai laiin a zirtirte chu a hnenah an awm a, an hnenah, Mipuiten tu nge a ni mi tih? tiin a zawt a. Tin, anni chuan, Baptistu Johana a ni an ti chi a, nimahsela, thenkhat erawh chuan, Eliza a ni an ti chi a, thenkhatin, Hmanlai zawl neitua emaw a tho leh ta a ni an ti che, tiin an chhang a. Tin, ani chuan an hnenah, A nih leh nangnin tu nge a ni mi tih? a ti a. Tin, Petera'n, Pathian Krista chu, tiin a chhang a. A tuar leh thih tur thu Isua'n a sawi lawk. Tin, chu mi thu chu tumah hrilh lo tur ti tlatin thu a pe a. Mihring fapa hian thil tam tak a tuar tur a ni a, Upa te, puithiam lal te, lehkha ziaktute duh lovin a awm tur a ni a, thain a awm tur a ni a, ni thum niah kaihthawhin a awm bawk tur a ni, a ti a. Tin, amah vekin mi zawng zawng hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitina kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin chu mi ngei chuan a humhim ang. Mi in khawvel hi a pum in nei sela, tih boralin emaw intichhe si sela, a tan eng nge sawt ang? Tu pawh keimah leh ka thu zahpui apiang, mihring fapa hian ama ropuina nen, a pa ropuina nen, a vantirhkoh thianghlim te ropuina nen a lo kal hunah chuan chu mi chu a rawn zahpui ang. Dik takin ka hrilh a che u, heta ding ho a then te hi Pathian ram an hmuh hma loh chuan thihna tem tawp lo tur an awm, a ti a. Hmel danglam. Tin, heti hi a ni a, chung thusawi a chin niriat emaw laiah Isua'n Petera te, Johana te, Jakoba te chu a hruai a, tawngtai turin tlangah a kal chho va. Tin, A tawngtai laiin a hmel awmzia chu a lo danglam a, a silhfen te chu a lo var a, mi en khalh theiin a lo awm ta a. Tin, ngai teh, mi pahnih amah nen an inbia a, chu mite chu Mosia leh Eliza an ni a, ropuina a inthuamin an inlar a, Jerusalem khuaa a thih tleitlakna tur thu an sawi a. An sawi a. Petera leh a thiante erawh chu an mu thlu a, tin, an harh ve leh a ropui zia leh a hnena mi pahnih ding chu an hmu ta a. Tin, heti hi a ni a, chu mite chuan Isua an then dawn laiin Petera'n Isua hnenah, Zirtirtu, kan tan heta awm hi a tha e, bawkte pathum kan khawh ang e, i tan pakhat, Mosia tan pakhat, Eliza tan pakhat, a ti a, a thusawi pawh hre lovin. Tin, chung thu chu a sawi laiin chhum a lo zing a, anmahni a hliah ta a, chhumah chuan an luh laiin an hlau a. Tin, chhumah chuan aw a lo chhuak a, Hei hi ka fapa, ka thlana chu a ni, ama thu ngai rawh u, a ti a. Tin, aw chu a reh veleh Isua chu amah chauhin an hmu ta a. Tin, an ngawi reng a, chung lai vel chuan an thil hmuh chu tumah engmah an hrilh lo. Ramhuai zawl naupang tihdam. Tin, heti hi a ni a, a tukah tlang ata chu an chhuk hnu chuan mipui tam takin amah chu an lo hmuak a. Tin, ngai teh, mipui zingah chuan mi pakhat a au a, Zirtirtu, ka fapa en turin ka ngen a che, ka fapa neih chhun a ni si a, ngai teh, Ramhuaiin a man thin a, a au chhuak thut thin. Tichuan, a chil phuan te tla khawpin a sawi sa thin a, nasa taka tih thitlinin a kalsan tawk thin. Tin, i zirtirte hnenah hnawt chhuak turin ka ngen a, an thei si lo va, a ti a. Tin, Isua'n, Thangthar rinna nei lova tih mawh teh u. Engchen nge in hnenah ka awm anga Ka ngaih thei ang che u, i fapa chu hetah rawn hruai rawh, a ti a, a chhang a. Tin, a lo kal laiin ramhuai chuan a ti tlu vak a, nasa takin a sawi sa ta a. Nimahsela, Isua'n ramhuai bawlhhlawh chu a hau a, naupang chu a ti dam a, a pa hnenah chuan a kaltir leh ta a. Tin, mi zawng zawng chuan Pathian ropuizia chu mak an ti hle a. A thih tur thu a sawi nawn. Chutichuan, mi zawng zawngin a thil tih zawng zawng chu mak an tih lai chuan Isua'n a zirtirte hnenah, Heng thu hi inbengah lut rawh se, mihring fapa hi mihringte kutah mantirin a awm dawn si a, a ti a. Nimahsela, a thusawi chu a ngaihna an hre lo va, an hriat theih loh nan a inthup a ni. A thusawi chu amah lah an zawt ngam si lo va. Tu nge ropui ber? Tin, kan zingah tu nge ropui ber ang? tiin an lo inhnial a. Tichuan, Isua'n an rilru an ngaihtuah chu a hria a, naupang te a kai a, a sirah a dintir a. An hnenah, Tu pawh ka hming avanga he naupang te hi lawm apiang chu keimah mi lawm an ni ang, tu pawh kei mi lawm apiang chu mi tirtu lawm an ni ang, in zavaia zinga te ber hi a ni ropui ni, a ti a. Do dal lo che u chu in lam atang an ni. Tin, Johana chuan, Zirtirtu, tu emaw i hminga ramhuaite hnawt chhuak kan hmu a, kan zuina ah che a tel ve lo avangin kan khap ta asin le, an ti, a ti a. Isua erawh chuan a hnenah, Khap tawh suh u, tu pawh nangni do dal lo chu in lam atang an ni an ni si a, a ti a. Samari khua in Isua an lawm lo. Tin, heti hi a ni a, amah hruai chho a hun dawnin Jerusalem khua a kal tumin a hawi tlat a, a hmaah a zirtirte a tlantir a. Tin, an kal a, amah lo buatsaih sak turin Samari mite khaw pakhatah an lut a. Tin, a mitmei chu Jerusalem khaw lam pana a lan avangin amah an lo lawm lo. Tichuan, a zirtir Jakoba leh Johana chuan chu chu an hriat ve leh, Lalpa, Heng ho kan vek nan hian van ata mei ko thla ila rem i ti em? an ti a. Ani erawh chu a lehhawi a, a kam khat a, tin, khaw dangah an kal ta a. Isua zui duhtute, tin, kalkawnga an kal laiin tu in emaw a hnenah, I kalna apiangah ka zui ang che, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Sihal ten kua an nei a, chungleng sava te pawh inbu an nei a, Mihring fapa erawh hi chuan a lu nghahna a nei lo, a ti a. Tin, midang hnenah, Mi zui rawh, a ti a. Nimahsela, ani chuan, Lalpa, ka pa mi vui tir zet rawh, a ti a. Isua erawh chuan a hnenah, Mithiin anmahni mithi chu vui rawh se, nang chuan Pathian ram thu va hril darh zawk rawh, a ti a. Tin, midang pawhin, Lalpa, ka zui ang che. Amaherawhchu, ka ina mite tawng thain mi thlah tir zet rawh, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Tu pawh lei lehna a kut nghat a hnung lam en chu Pathian ram mi ni tlak a ni lo ve, a ti a. Bung sawmna 70 te tirh chhuah. Tin, chu mi zawhah chuan Lalpan midang 70 a ruat a, a kalna tur khaw tinah leh hmun tinah a hmaah pahnih zelin a tir a. Tin, an hnenah buh seng tur a tam hle a, nimahsela a thawktute an tlem. Chutichuan, a buh seng tura thawktu turte tir turin buh neitupa hnenah chuan ngen rawh u, kal rawh u, Ngai teh u, chinghne zinga beram no awm angin ka tirh che u hi. Tangka ip te, ip te te, pheikhawk te keng suh u la, kalkawngah tumah chibai buk suh u. Tin, in luhna in apiangah a hmasa berin he inah hian thlamuanna thleng rawh se ti ang che u. Tin, chutah chuan thlamuanna fa a awm chuan in thlamuanna thu chu a chungah a awm reng ang, a awm lo erawh chuan in chungah a lo kir leh ang. Chu mi inah chuan awm reng u la, An piak an pek apiang che u eiin bar ang che u. Hnathawktu chu hlawh hmu tlak a ni a, in tinah kal lawr suh ang che u. Tin, khua in luhna apiangah an lawm che u chuan an hlui apiang che u chu ei ang che u. An khua a dam lo awm te pawh ti dam ula, an hnenah, Pathian ram in kiangah a lo thleng ta, ti ang che u. Khua in luhna apiangah an lawm loh che u erawh chuan an kawtthlerah te kal chhuak ula, in khawvei vut kan ke phah a kai pawh hi in chungah kan tah fai hi. Nimahsela, Pathian ram in kiangah a lo thleng ta tih hi hre rawh u, ti ang che u. Ka ti a che u, chu mi niah chuan chu mi khuate tuar tur ai chuan Sodom khaw tuar tur chu a zia a awm zawk ang. Ring duh lo khua te. Korazin, i chunga pik e, Bethsaida, i chunga pik e, nangmahni a thil mak tak tih te kha Tura leh Sidon khua a tih ni sela, sai i puan sin a vut zinga thu in an sim daih tawh ang. Nimahsela, ngaihtuah ni ah chuan nangni tuar ai Tuar tur ai chuan Tura leh Sidon khaw tuar tur chu a ziaawm zawk ang. Tin, nang Kapernaum, van thlengin chawimawi i ni dawn em ni? Mithi khaw thlenga namthlak asin i nih dawn. Tu pawh nangni thu ngai chu keima thu ngai a ni e, tu pawh a duh lo che u chu kei mi duh lo a ni e, tu pawh kei mi duh lo chu mi tirtu duh lo a ni e, a ti a. 70 te lo kir leh thu. Tin, 70 te chu lawm takin an lo hawng a, Lalpa, ramhuai te pawh i hming avangin kan thu thuin an awm, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Ṭek anga Setana van atanga a lo tla kha ka hmu asin, ngai teh u, Rul te, khawmual kaikuang te rah theihna thu ka pe che u a, engmah in a tina tawp lo vang che u. Nimahsela, ramhuai te in thu thu a an awm avang hian lawm suh u, vana in hming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u, a ti a. Isua a lawm. Tin, chu mi lai tak chuan Isua chu Thlarau Thianghlimah a lawm em em a, Aw ka Pa, lei leh van Lalpa, nangin mi fing leh mi bengvarte hnenah heng thu hi i zep a, nausente hnena i puan avang hian ka fak a che a ni, ka Pa, chutiang tih chu i ngaihna tha a ni. Ka Pa in engkim mi kawl tir tawh, Fapa chu tu nge a nih? Pa lo chuan tuman an hre lo. Pa pawh chu tu nge a nih? Fapa leh an hnena fapa in a puan duhna te chauh lo chuan tuman an hre lo, a ti a. Tin, zirtirte lam a hawi a, a rukin, In thil hmuh te hi a hmuhna mit te chu a van nei e, ka ti a che u. Zawlnei tam tak leh lal tam tak te pawhin in thil hmuh te hi hmuh an chak thin a, nimahsela, an hmu si lo. Benga inhriat te pawh hi hriat an chak thin a, nimahsela, an hre si lo a ni, a ti a. Samari mi tha teh khin thu. Tin, ngai teh, dan hretu tu emaw a ding a, amah fiah nan, Zirtirtu, chatuana nun theihna turin engtin nge ka ti ang? a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Dan lehkhabu ah enge inziak ni? Chutah chuan enge i chhiar thin? a ti a. Tin, ani chuan, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i chakna zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni. Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni, tih hi a ti a. A chhang a, tin, ani chuan a hnenah, I chhang dik zet mai e, chutiang chuan ti la, i hnung ang, a ti a. Ani erawh chuan thiam inchantir a tum a, Isua hnenah, A nih leh. Ka vengte chu tute nge ni? a ti a. Isua'n a chhang a, Tu emaw Jerusalem khua atangin Jeriko khuaah a zuk kal dawn a, suam hmangte a tawk hlauh va, chu mite chuan a silhfen an hlihsak vek a, an vaw nek a, thi lek lekin an kalsan ta a. Tin, puithiam tu emaw chumi kawngah chuan a zuk kal kher a, a hmuh ve leh kawng sir lehlamah a hel ta mai a. Tin, chutiang bawkin Levia chi mi pakhat pawhin chu mi hmun chu a lo thleng a, a hmuh ve leh kawng sir lehlamah a hel ve ta mai a. Amaherawh chu Samari rama mi tu emaw a zin kalin a awmna chu a lo thleng a, a hmuh ve leh a khawngaih em em a, a hnenah a va kal a, a pemah te chuan hriak leh uain a lei a, a tuam a, ama sa chungah a chuan tir a, khualbukah a kalpui a, a enkawl ta a. Tin, a tukah chuan duli pahnih a phawrh a, khualbuk vengtu hnenah a pe a, Lo enkawl la, he mi baka i sen zawng zawng chu ka lo kir leh hunah ka rawn rul leh ang che, a ti a. Chu mite pathum zingah chuan suam hmang ho tawka vengte chu tu ber nge ni a i rin? a ti a. Tin, ani chuan, A khawngaihtu chu, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Nang pawh chu ang bawk chuan va ti ve rawh, a ti a. Isuan Marthi leh Mari a tlawh. Tin, an zin pahin khaw engah emaw a lut a, tin, hmeichhe pakhat a hming Marthin a lo thleng a. Chu mi chuan laizawn pakhat a nei a, a hming chu Mari a ni a. Chu mi chu Lalpa ke bulah a thu a, a thu a ngaithla a. Marthi erawh chu rawngbâwl ngawtin a buai hle a. Tichuan, a hnenah a lo kal a, Lalpa, Ka laizawn nun keimah chauh rawngbâwl tura mi thlahthlam hi pawi ti lovem ni? Mi pui turin ti rawh khai, a ti a. Tin, Lalpan, Marthi, Marthi, thil tam tak i ngaihtuah a, i buai a nih hi. Thil pakhat chauh a pawimawh e. Marin chan tha chu a thlang a, chu chu laksak tur a ni love, a ti a, a chhang a. Bung sawm pakhatna, tawngtai chungchang zirtirna. Tin, heti hi a ni a, Isua khawi i hmunah emaw a tawngtai a, a tawngtai zawh chuan a zirtir pakhatin a hnenah, Lalpa, tawngtai dan Johanan a zirtirte a zirtir ang khan min zirtir ve ta che, a ti a. Tin, ani chuan an hnenah, In tawngtai chuan heti hian ti ang che u, Kan Pa, i hming zahawm rawh se, I ram lo thleng rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan sualte min ngaidam ang che, keini pawhin kan englo ba te zawng zawng kan ngaidam thin a ni, thlemna ah min hruai lut suh ang che, a ti a. Tin, amah vekin an hnenah, Inzingan tu in emaw thian nei sela, zanlaiah a hnena kalin, Thiana, chhangper pathum mi puk tir rawh, Ka thian zinin mi rawn tlawh a, a hma a hlui tur engmah ka nei si lo, ti sela. Inchhunga miin, Mi tibuai suh, tunah zawng kawngkhar a ni a, ka fate pawh ka hnenah khumah an mu tawh a, thovin ka va pe thei lo va che, tiin chhang sela, ka ti a che u, a thian a nih avangin thovin a va pe lo na a, a dil ngut ngut avangin thovin a duh zat apiang a va pe ang. Chutichuan, ka ti a che u, dil rawh u, Tichuan, an pe ang che u. Zawng rawh u, tichuan in hmu ang. Kik rawh u, tichuan an hawnsak ang che u. Tu pawh a dil apiang chuan an hmu thin a, tu pawh a zawng chuan an hmu thin a, tu pawh a kik chu an hawnsak dawn a ni. Nangni ho zinga pa hi a fapa inchhang per dil sela, tu nge lung pe ang? A nih leh, sangha dil sela, tu nge sangha aiah rul pe ang? A nih leh, artui dil sela, khawmual kaikuang a pe ang em ni? Chutichuan, nangni misual mahin in fate thil tha pek nachang in hriat chuan, in pa vana mi chuan a diltute chu Thlarau Thianghlim a va pe dawn em? a ti a. Isua leh Beelzebula. Tin, Isua'n ramhuai tawng thei lo pakhat a hnawt chhuak a, tin, heti hi a ni a, ramhuai chu a chhuah ve leh tawng thei lova chu a lo tawng ta a. Tichuan, mipui chuan mak an ti hle a, nimahsela, a then chuan, Ramhuai lal Beelzebula avangin a lawm ramhuai te a hnawh chhuah thin ni, an ti a. Tin, a thenin amah fiah nan van ata chhinchhiahna an dil a, ani erawh chuan an ngaihtuah te chu a lo hria a, an hnenah, Khawi i ram pawh mahni indo apiang an boral thin, chhungkhat pawh mahni indo chu an boral thin, Setana pawh mahni a indo chuan a ram engtin nge a din chhuah ang? Beelzebula avangin ramhuai te a hnawt chhuak, mi ti si a. Tin, kei hi Beelzebula avanga ramhuai te hnawt chhuak thin ka lo nih chuan, in faten tu vangin nge an lo hnawh chhuah thin le? Chuvangin, anni chu nangmahni ngaihtuahtu tur te an ni ang. Amaherawhchu, kei hian Pathian kut zung avanga ramhuaite hnawt chhuak thin ka nih chuan Pathian ram in hnenah a lo thleng tawh a ni ang. Mi chak chuan hriam famkim kenga a in a ven chhung zawng a sum chu him takin a awm reng thin. Nimahsela, a aia chak zawkin a rawn bei a, a hneh hun chuan a inrinna ralthuam famkim chu a chhuhsak a, a sum a laksak chu a sem darh thin. Tu pawh ka lam atang lo chu mi do a ni, tu pawh mi lakkhawmpui lo chuan a ti darh a ni. Ramhuai bawlhhlawh kir leh Ramhuai bawlhhlawh chu mi kaw chhung ata a chhuahin chawlhna zawngin tui awm lohna hmunah te a vak a vak thin a. Tin, chawlhna reng reng a hmu lova, ka chhuahna inah khan ka kir leh mai ang, a ti a. Tin, a va thlen chuan phiahfai a cheimawiin a hmu a. Chu veleh a va kal a, amah aia sual zawk ramhuai dang pasarih a rawn hruai a. Chutah chuan an lut a, an awm reng thin a. Chu mi a awmze hnuhnung chu a hmasa aiin a lo tha lo zawk thin a ni, a ti a. Hlimna dik tak. Tin, heti hi a ni a, chung thute chu a sawi laiin mipui zingan hmeichhia tu emaw a lo au chhuak a, a hnenah, I paina pum chu a ham tha e, i hnute hnek pawh, a ti a. Ani erawh chuan, A ni, nimahsela Pathian thu hria a zawmte hi mi ham tha an ni zawk e, a ti a. Chhinchhiahna phut. Tin, mipuite chu a hnena an rawn inkhawm laiin Isua'n, Tunlai chhuante hi chhuan sual an ni, chhinchhiahna an zawng a, nimahsela, Jona chhinchhiahna chauh lo chu an hnenah chhinchhiahna reng reng pek a ni lo vang. Jona chu Ninevi khua a mite tan chhinchhiahna a lo ni ang khan, mihring fapa pawh tunlai chhuante tan hian chhinchhiahna a la ni ang. Chhim lam lalnu kha Ngaihtuah hunah chuan tunlai chhuante hnenah hian a tho ve ang a, thiam loh a chantir ang. Solomon-a fin ngaithla tur mahin kawlkil ata a lo kal si a, Ngai teh u, Solomon-a aia ropui zawk hetah hian a awm asin. Ninevi khua a mite chu ngaihtuah hunah chuan tunlai chhuante hnenah hian an ding ve ang a, thiam loh an chantir ang. Jona thu hrilh avangin an sim si a, Ngai teh u, Jona aia ropui zawk hetah hian a awm asin. Taksa khawn var tin tuman khawn var an halin in hnuai pukah an dah ngai lo, hrei hnuaiah an dah ngai hek lo. Mi lut te chuan a eng an hmuh theih nan a dahna ah chuan an dah zawk thin a ni. I taksa khawn var chu i mit a ni. I mit a fim chuan i taksa pawh a pumin a eng chhuak thin. A chhiat erawh chuan i taksa pawh a thim zo vek thin. Chutichuan I chhunga eng awm chu thim a lo ni dah lo maw? Fimkhur rawh. Chutichuan, taksa hi khawi lai mah thim lova a pumah a en chhuah chuan, khawnvar eng nasa takin a en che angin a eng chhuak vek ang, a ti a. Farisaite leh lehkhaziaktute a dem. Tin, a sawi laiin Farisai pakhatin amah chu a hnena chaw eiah a sawm a. Tichuan, a lut a, chaw a kil a. Tin, Farisai chuan a chawkil chu a hmuhin, chaw ei hma a kut a sil lo chu mak a ti hle a. Tin, Lalpa chuan a hnenah, Nangni Farisaite chuan no leh thleng pawn lam chu in sil fai thin tak a, in kawchhung lam erawh chu hlep ruk leh sualin a khat si a. Mi a te u, Pawn lam siamtu inchhung lam pawh a siam lo vem ni? Nimahsela, a chhunga thil awm chu mi rethei hnena pek atan hmang rawh u. Tichuan, ngai teh u. In tan engkim a thianghlim tawh a ni. Nangni Farisai te u, inchunga pike, pudina te, pardi te, thlai tinreng te sawma pakhat in pe thin a, felna leh Pathian hmangaihna chu in ngaihthah si thin. Nimahsela, chung chu asin in tih tur ni, A dangte chu tih thulh chuang lovin, Nangni Farisai te u, inchunga pike, inkhawmna inah thut phah tha ber te leh dawr hmuna chibai buk te in ngaina si thin a, inchunga pike, thlan tih hriat loh, a chunga hre lova mi an kal thinna ang chu in ni e, a ti a. Tin, dan hretu pakhatin a hnenah, Zirtirtu, heng thu i sawi hi keini pawh min hau i nih hi, a ti a. A chhang a, tin, ani chuan, Dan hretute u, nangni pawh inchunga pike, thil phurh hrehawm tak te mi in bel thin a, nangni chuan phur te chu in kut zungtang pakhat pawhin in khawih ngai si lo. Inchunga pike, zawlnei ho thlan in te in sa thin a, in thlahtute thah an ni si a. Chutichuan, in thlahtute thil tih te chu in hriatpuiin in remtihpui a ni. An nin an that a, nangnin an thlan in te in sa si a. Chuvangin, Pathian finna pawhin An hnenah zawlneite leh tirhkohte ka tir ang a, a then an that ang a, a then an ti duh dah ang. Chutichuan, Abela thisen chhuah a chin Zekaria, maicham leh biakinn inkara thi a thisen chhuak thleng khan, zawlnei zawng zawng thisen leilung pian tir ata chhuak chu tunlai chhuante chungah hian phuba an la thei ang, a tih kha. A ni, ka hrilh a che u, tunlai chhuante chungah hian phuba an la ang. Nangni dan hretute u, inchunga pike finna chabi chu in kal bo pui a, nangni lah in lut si lo va, mi lut tur te pawh in khap si a, a ti a. Tin, chuta ta a chhuah chuan lehkha ziaktute leh Farisaite chuan amah chu an tai ta ran a, thu tinreng an sawi luih tir a, a tawng sual hlava man tumin an chang reng a. Bung sawm pahnihna Vervek te laka fimkhur tur. Chutih chhunga mipui sang tam tak inrap nul nul khawp hial an rawn inkhawm chuan Isuan a hmasa berin a zirtirte hnenah Farisaite dawidim vervekna lakah chuan fimkhur rawh u. Tunge ṭih tur? Lang lo tura thuhruk engmah a awm lo va, hriat loh tura zep ruk engmah a awm hek lo. Chuvangin, thima in sawi apiang kha engah an la hria ang a, pindan chhungrila beng bula in thusawi kha inchunga chuangin an la tlang au pui ang. Tin, ka thiante u, ka hrilh a che u, taksa ti hlum a, chu mi hnua engmah dang ti leh thei tawh lo te chu hlau suh ang che u. Amaherawh chu, Tunge in hlauh tur ka hrilh lawk ang che u? A tihhlum hnu pawh a Gehenna a paih theihna thu neia chu hlau rawh u. A ni, ka hrilh a che u, amah mawlh chu hlau rawh u. Chawngzawng panga dar tangka pahnihin an hralh thin lo vem ni? Nimahsela, an zinga pakhat mah Pathianin a hmaih ngai si lo. In samzai te lam pawh hi chhiar vek a ni asin. Hlau suh u, chawngzawng tam tak aiin in hlu zawk a ni. Isua pawm leh hnawl. Tin, ka hrilh a che u, mite hma a mi ṭan apiang, Pathian vantirhkohte hmaah mihring fapa in a ṭan ve ang. Nimahsela, mite hma a mi phat chu Pathian vantirhkohte hmaah phat a ni ve ang. Tin, mihring fapa sawisel apiang chu an sawiselna chu ngaihdamsak a ni ang. Thlarau Thianghlim meuh sawichhia erawh chu a sawichhiatna chu ngaihdamsak a ni lo vang. Tin, inkhawmna ina mite, lalte, hotute hmaah an hruai hunah che u chuan, Engtin nge, eng thu in nge ka chhan ang, eng thu nge ka sawi ang? tiin lungkham suh ang che u. Chutih hunah tak, chutih hun takah chuan eng nge in sawi tur rem, Thlarau Thianghlimin a hrilh ang che u, a ti a. Mi hausa a tehkhin thu. Mipui zinga tu emaw in Isua hnenah, Zirtirtu, ka u hnenah Romi sem ve turin hrilh rawh, a ti a. Nimahsela, ani chuan a hnenah, Mihring, nangni chungah tu in nge roreltuah leh sum semtuah mi siam? a ti a. Tin, an hnenah, Fimkhur ula, awhna reng reng lakah chuan in veng rawh u, Sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo ve, a ti a. Tin, an hnenah tehkhin thu a sawi a, Mi hausa tu emaw a lo hlawk, mi hausa tu emaw a lo a hlawk em em a, tichuan a inngaihtuah a, Engtin nge ka tih ang aw, ka buh leh bal dah khawmna ka nei si lo va, A ti a, tin, heti hian ka ti teh ang, ka buh in te ka thiat ang a, a aia lianin ka sa ang a, chutah chuan ka buh leh ka sum zawng zawng ka dah khawm ang. Tin, ka thlarau hnenah, Thlarau, kum tam tak chhung atan sum tam tak i khawl hi, chawl la, eiin bar la, hlim takin awm rawh, ka ti ang, a ti a. Nimahsela, Pathianin a hnenah, Mi a, zan inah hian i thlarau an laksak dawn che a ni. I thil deh chhuah te kha tu ta nge ni ta ang le? a ti a. Mahni tana sum khawl a, Pathian lama ngah si lo chu, chuti chu a ni thin, a ti a. Pathian ring rawh u. Tin, a zirtirte hnenah, Chuvangin ka hrilh a che u, enge ka ei ang aw? tiin in nunna thu leh, Enge ka silin ka fen ang aw? tiin in taksa thu lungkham suh u. Ei tur aiin nunna a thupui zawk a ni. Silhfen ai pawhin taksa a thupui zawk a ni. Cho ak te hi ngaihtuah rawh u. Buh an tuh lo va, an at hek lo. Zem te, buh in te pawh an nei lo. Nimahsela, Pathianin a chawm si a, Nangni chu sava te ai chuan in hlut zawk zia mai chu. Tin, nangni zingah lungkham avangin tu in nge mahni dung lam tawng khat a ti sang chuang thei? He mi te mah a ti thei lo che u a, Engati nge thil dang in lungkham thin? Tuktin pa thanzia hi ngaihtuah rawh u, hna an thawk lo, la pawh an kai hek lo. Nimahsela, ka hrilh a che u, Solomon-a meuh pawh a ropuina zawng zawnga a inthuam khan heng tuktin par pakhat tluk pawh hian cheiin a awm lo. Chutichuan, ram hnim, vawiin anga nung, a tuk a thuk a tuah leh mai tur mah Pathianin chuti ka va a chei chuan, Aw, nangni rin tlem teh u, chu mi ai chuan silhfen a va pe dawn che u em? Tin, in ei tur te, in in tur te zawng zawng suh u, tuilai rap angin awm pawh awm suh u. Khawvela hnam tinin chung thil zawng zawng chu an zawng thin a ni. Chung chu in mamawh tih in pa in a hre reng si a, ama ram zawng zawk rawh u, tichuan, chung thil pawh chu a pek belh chhah dawn che u nia. Pawl tlem teh u, hlau suh u, ram pek che u hi in pa lawm zawng tak a ni. Vana rokhawl khawm. In nei apiang hralh ula, mi retheite hnenah pe rawh u, vanah ruk ru kal lohnaah, sul rul ei chhiat lohnaah chuan tangka ip hlui thei lo te, sum ral thei lo te insiam rawh u, in ro awmna apiangah in rilru pawh a awm dawn si a. Chhiahhlawh in ring reng Puan veng rengin in khawnvar pawh alh rengin awm ula, mi in an pu lawi chaw ei, a lo haw huna kawngkhar a rawn kik ve leh a lo hawn thei nghal tura an lo nghak reng ang hian awm rawh u. An pu a lo kal hunah bawi lo nghak renga hmuh te chu an eng a thawl ang tih tak meuhin ka hrilh a che u. Ani chuan a puan a rawn veng ang a, anmahni chu chawkilin a thut tir ang a, An rawng a rawn bawl ang. Zanlaiah emaw, thawh hunah emaw a lo kal a, chutianga a rawn hmuh chuan chung bawihte chu an eng a thawl ang. Amaherawh chu, hei hi hre rawh u, rukru a lo kal hun tur inneitu inhria sela a veng ang a, a in a reh pawh tir lo vang. Nangni pawh inring rengin awm rawh u, inrin loh hunah mihring fapa a lo kal dawn si a, a ti a. Chhiahhlawh rinawm leh rinawm lo. Tin, Petera'n, Lalpa, he tehkhin thu hi keimahni chauh nge min hrilh mi zawng zawng? a ti a. Tin, Lalpa'n, Sum enkawl tu rinawm, fing tak, a pu in a hun apianga an chu chan tur sem sak turin a chhungte chunga hotua a siam tur chu tu ber nge ni ang le? A pu a lo kal hunah bawi chutiang tia a rawn hmuh a chu a eng a thawl ang. Dik takin ka hrilh a che u, A neih zawng zawng chunga hotu-ah a siam ang. Amah erawh chu, chu bawi chuan a rilruin, Ka pu a lo kal lawk dawn lo ve, tiin bawi nu te, bawi pa, bawi pa te lo vel se la, eiin barin lo rui ta se la. Chu bawi a pu chu a rin loh ni-ah, a hriat loh laiin a lo kal ang a, bung hnihah a rawn chhuah ang a, mi rinawm lo te chan ang a chantir ang. Bawi, a pu duhzawng hre reng chunga lo inring si lova, a pu duhzawng ang pawha ti lo chu vawi tam tak an vua ang. Amaherawh chu, hre lo chunga vuakna khawp thil tih chu vawi tlem te an vua ang. Tu pawh tam tak an pek a hnenah chuan tam tak an phut ang a, tu pawh tam tak an kawl tir a hnenah chuan tam deuh an phut ang. Isua vanga inthenna. Khawvelah meithlak thla tura lo kal ka ni. Tunah pawh kang tawh pang sela ka va ti em? Nimahsela, baptisma chan tur ka nei. Chu mi tleitlak hma loh chu ka thaw a va pip pik em? Khawvela remlen tir a lo kal emaw mi ti elo? Hnai lo ve, ka hrilh a che u, do len tir tura lo kal zawk ka ni. Tun hnuah chuan chhungkhatah mi panga an indo vang, pathumin pahnih, Pahnihin pathum an indo vang a, pa in a fapa, fapa in a pa, nu in a fanu, fanu in a nu, pi in a mo, movin a pi, a ti a. Hun awmzia hriat tur. Tin, mipui hnenah pawh chuan thlang lama chhum chhuak in hmuh chuan Ruah a sur dawn in ti nghal thin a. Tin, a lo ni ngei thin. Tin, chhim thli tleh in hriat chuan thaw a sa dawn e in ti thin a. Tin, a lo ni ngei thin. Nangni ver vek te u, khawvel leh van awmzia pawh in hrefiah thiam si a. Engati nge tunlai thil hi in hriatfiah thiam loh hi? Engati nge nangmahnin a fel chu in ngaihtuah loh? I khingpui nen inrem rawh. Tin, roreltu hmaa i khingpui nen in kal hunin kal pahin a lakah fihlimna mawlh zawng hram rawh. Chuti lo chuan, roreltu chuan mi man hotu a man tir ang che a, mi man hotu chuan tan inah a khung hlauh dang che. Ka hrilh a che, dar tangka dere pawh i tlak kim hma loh chuan chuta ta chu i chhuak lo hul hual ang, a ti a. Tihian Luka bungkua atanga bung 12 kan lo chhiar zo leh ta a, kan thu chhiar te Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.